Awle invaiin vawiin dam hriat taka kan thlen avangin hmasain chibai vek u umm chuanin kha her thawli million view te lo kai chho ve leh ta a inthawhrimna rah a ni a ka lawm lutuk e aw hei ke pawh programme ah ka la chhuk ngar ngar a ni umm Pathian khawngaihna zarah dam leh hrisel takin kan awm chho zel ang a thil tam tak kan la ti ho zel dawn nia ka lawm lutuk e. Chibai phawt ule aw thlirtute Aresa hoin ka saron huanah kan leng ang vawiin chu maw saron huan kan fang ang aw a va nuam dawn em turu aw lo thlir phawt mai rawh aw tikhan saron par hrang hrang kha kan rawn en ho dawn ni. Chuan saron enkawl dan hrang hrang te kan sawi leh pah bawk ang a, vawiin chu thil hrang hrang ka rawn sawi ve leh dawn a, ka channel te bul tanga tawp thleng a, min lo thlir sak turin thlirtu te ka lo sawm cheu a ni. An par bul lai ni a, sawi tur hrang hrang te a awm ve a, ka chet tlat dan te ka lo dah dawn a ni. Awle thlirtute in zavaiin chibai ka lo buk leh vek chauh a hei vawiin chu saron nen ka rawn inlan leh dawn a inchung sanga deep purple kha inhnuai lamah khan ka rawn suan thla dawn a ah video te min lo en sak thin a inchungah lawmthu ka sawi a chuan vawiin chu RS-a'n ah ka saron te thla a rawn lakpui hlauh mai a. Kha thlalak te kha in lo hmu ka maw a resa chunga lawmthu ka sawi a chuan tak takin ah a resa hi rawn kal se ka pangpar bulah te hian thla te hi rawn la ve se hi ka duh em em thin a mahse Aizawl ah daih an awm bawk sia ka inhlat bawk si a thil tih theih pawh a ni lo a chuan lunglei a rawn kal leh in hmanhmawh em em in keini pawn kan lo hmuh hman hram a nia maw khatiang khan a programme te tight em em a mimal ang chi kha chuan beisei ngam chi pawh hi ni lo a maw. Chuvang chuanin ka han edit fiam vel mai mai a nih kha pangpar bulah te kan han thut tir a an han din tir fiam vel a maw ah fiamthu nih tih hriat vek tho kha kan sawi lang leh hrim hrim a nih chu chuan vawiin chu hei pangpar enkawl dan te ka lo sawi ve luam thin a ih eng nge kei ma pangpar atanga ka experience te ka lo hrilh thin cheu a chuan ka sawi tawh thin a saron hi par vul tur chuanin nisa lei tha leh ih. Enge nisa lei tha leh tui kha an mamawh kawp a, kha kha a kal rual loh chuanin ih a lei ro deuh a tih ringawt kha awmzia a awm lo a, ih thihna a ni mai saron tan chuan maw lei khaw ro lutuk a kan tih chuan a sawng vuai vek a ih saron kha a thi daih thin nih chu maw chuvang chuanin tui kan pe tha ang a lei tha pawh a tawk kan peng a chuan tui kha tha lai chuan ah. A loh berah ni khat danah tal kan pe thin tur a ni a, nisa inchung sanga kan dah phei chu ni khat a pek pawh tui a lo hip that loh phei chuan nitin pek te ngai nih chu maw an awmna hmun a zirin tui kha pek thin tur chuan tui an hmuh that a ih nisa an hmuh that bawk chuan an par tha ngei ngei a lei tha an hmuh that bawk chuan chumi pathum pawimawh deuh deuh kha ka sawi nawn tawh leh. tawh ang ka sawi nawn chiah a ka sawi nawn leh fo ang tih kha chuan ih hei tunah hian inhmuh angin ka enkawl dan te tir atanga ka enkawl dan ka rawn dah chho char char a a result kan hmu chho a saron par mawi deuh deuh in bulah ka rawn hmuh thei cheu a hei vawiin hi January ni riat a lo ni leh tawh a vawiin hi khua vawt em em mai a ni dang ai pawn a vawt a ih hei keipawh hritlang ten mi man dawn a mahsengin ah Pathian zarah ka immunity hi a lo la tha ve deuh thin a eng nge harsatna em em nei lovin tlema hritlang deuh kha chuan ka awm tho ta mahsengin buaina lutuk ti mai leh enkawl ngaiin ka awm lo damdawi ei te ka hreh ti mai ka ei peih lo thin lutuk a maw chuanin hei vawiin chu inhma ka rawn inlan leh a eng eng emaw kan sawi leh ang aw tunah kan thlir ho leh ang kan pangpar te aw. Umm chuan hei inchung sang lamah kan han lawn chho ta a tunlai chu ih ka sawi thin a tui a vang chho tan em em a hei kein pawh tui kan nghei kan nghei ta mai a nghei nghei ti mai ila. Kan nghei tep tep thin a chuvang chuanin thli thaw khawp mai ih tui kan pot lei te a lo thlawn a a luan ral mai mai loh nan kan pot lei te han ti ila kan pot a tui kan leih te maw a lo thlawn a a luan ral mai mai loh nan khan kan pot lei kha kan cho phut thin tur a ni tih kha ka sawi a ka sawi nawn leh a nih chu maw umm keimah in la pah in chuan hei inchung lampang kha lo par ve sep sep tawh a hei helai mi hi. Purple mix anih hi aw hei hmuh em purple mix pawh a lo mawi tawh khawp mai a ka hmelchhe em em lo lang lo mai ang men theih loh chuan hei heng te pawh hi a rawn par a hei hei pawh a chhe lutuk a baby pink paper cut ho chu par mawi maw em em a hei chhe tawp hei pawh tun tum pawh hi chuan helaiah hian deep purple kha. Umm an la leh ang deep purple nen ka sawn thla dawn a hei hi min hu phurh pui em hei ka chawi thla tuih tuih dawn nih chu hei hei hi hei ngei hi inhnuai lamah ka chawi thla tawh dawn a deep purple mawi em em mai kha hei heta tang hian ka la kual ang maw umm saron hian nuna ti mawi nizanah ka thiannu Mahlimi min lo be nulh mai a. Aaa ani pawh hi sang zel a tlau Aizawl pahlun maw khami nupui kha a ni a Mahlimi kha sarawn ah khan lo tui a hei an pa chu inhriang a hmun hrang hrang ah hmun nuam deuh deuh ah a zin thin a pangpar hlut zia mawi zia ram khawvel ti mai ila ih a tih mawi zia hi a hre chiang hian ka hria a chuvang chuan an nu sarawn kha mawi kha a lo tihpui em em kha lo nia. Chuvang chuanin pangpar te hi a mawina leh a hlutna hrethiam apiang hian an hlut a an rau a maw mahsengin thenkhat hi chuan pangpar mawi ka ti lo ti tawp tawp te hian awm thin a mak hi ka ti thin a nih chu keimah pawh hian maw chuvang chuan pangpar hi e mawi ti lo lo chu mi a khaw khaw lai pawh khan mawi ti thei tawp a maw pangpar hi khaw pangpar a khai pangpar hmanlai atanga inah nia hei ka pi te pawh hi maw. Pi te chhung ka ni te ho te hi pangpar ngaina em em chhungkua an nia khi tian kan lo lang kual ang aw hei hi an vung an rawn vung chho leh dawn a a vung vung inhnuai lamah ka suan thla ka tih kha maw chuan inchung lamah hian vung tur tam tak hi an la awm ve bawk a chuan umm hei heng te hi a bial tur a nia maw a bial tur a nia hei hei thiannu mahlim pawh khan lo en chuan tian ih. Ka sawi thin a hetia a han par vul a kan cut hian a second bloom na hi chu tlem hian a rawn muang ve deuh tawh thin a nih chu bakah a first bloom hi a tluk thei lo a ih a par hi a sikhaw deuh thin a nih chu bakah a full lutuk tawh thin lo a nih chu chuvang chuan hemi a rawn second cycle tur angah hianin a vawi hnihna par turah hi chuan hei a zik kan si a kan siam chiam ang khan tih a ngai lutuk tawh lo a nih chu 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 kan sawi tel hrim hrim ang e. Ih min rawn zawt te an awm ve leh neuh neuh thin a chuvang chuan ih an vawi khat parna hi chu an tluk chiah lo deuh thin hian ka hria a nih chuan vawi hnih parna hi chuan maw then a ai vawi khat parna aia mawi te hi chu awm thin tho mahse an vawi hnih parna ah hi chuanin an parna hmasak kha a tluk thin lo hei hi kerela red a nia nasi deuh mi pawh kerela red tho a nia hei hi pawh kerela red a nia chuan hei pawh hi ih a rawn par nasa dawn a hei. Nakin deuhah ih a tul chuan inhnuai lamah kan sawn thla leh bawk ang a chuan tawh a maw an upa tawh a umm hei hi kerela purple dal kha ania maw hei hi a par vawi thum te a par thin a kumin chu hei vawi khatna a rawn par chauh a chu pawh a la rawn full lo lutuk a hei kum awm la awm teuh a. Kung hi lian tawh maw a rit lutuk a tihian ka insuan kual reng mai thin nih chu maw chuan chu ni san duh vang khanin inchung lamah hianin a dahna kha kan siam thar a aaa chuan nilum kan ai chhawk tir thin nih chu maw tihian nilum ka ai chhawk tir a chuan hei hi ni ka suan tur chu. Ka suan inhnuai ka suan tur pakhat chu maw hei hi inhnuai ka tar mawi leh dawn a saron hi maw enkawl puitling chhung hi a rei lutuk a chuvang chuan hei hi a par hi in hmu thiam lo mai thei a maw hei a duk tlat a maw lei ah kan dah chhin ang aw lei dah chuan hei helai ka awm bawr vel nih hi maw ka hal tuk. Chuan maw ih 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 engtin nge mahnia mi pakhat hi a rawn leng a a rawn leng ti mai ila an rawn kal a kan in velah khan ka saron kha a it em em a. Chuan a kung chhawng hi hralh dawn ta la engzat in nge hralh ang min tia inhnuai magenta a tlawm ber a khu chu sang hnih ai tlawm chuan ka phal lo ka ti nih chu duh nghal a nih chu mahse engin ka hralh dawn teuh lo mai ka tia chuvang chuanin ih hralh mai mai chi pawh hi ni lo maw ih enkawl chhung a rei lutuk ih khatiang a enkawl tur khan kum engzat nge ngai maw kum sawm te la kan enkawl sang hnih lek a. Hralh kha chu nahi chuvang chuan tunlai chu saron ve lo ka ti mai mahni pawh kan se ka thiannu nen pawh chuan saron te hi a lo tlawm ta lutuk a chuvang chuan tunlai mi chu in van neih zia hi in hria ula maw hma te chuan te tak te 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 ih zali zanga ten kan lei a chu pawh vih nun hlim ngawr ngawr maw sial ho phei chu zariat te maw za sarih ten kan lei a tunah chuan a mother te tlem a tha vak loh phei chu zanga ten lei tur a awm tawh a kha kha tuna rawn ti thar ho hi in van nei hi ka tia. Ui lawk a thim em mai ti zawng chuan hmuh theih loh in van nei em em a ni chuvang chuanin tuna lo ti thar neuh neuh in awm a nih pawhin saron kha ih na ti suh u in lei na tur kha in lei tuna ret ho hi engmah hi to ka ti tawh lo kei phei chuan mahse kan ngah tawh a. Chi hrang hrang hi chu neih kim hi ka tum peih tawh lo ka tih kha ih kan neih kim thei dawn chuang lo ta ih chi hrang hrang hi chu kan neih ang chhun kha uluk ila local an ni emaw sial an ni emaw kha kan neih ang chhun kha uluk ila chuan neih teuh a enkawl sen lo par mang leh si lo neih ai kha chuan ih kan enkawl tawk chiah kha a nei a mawi taka party kha a hlu ka tia chuvang chuan kei pawh hei ka dahna neih ang ang te hi a full a a full a han ti mai ila ih then kan in hralh ve zeuh zeuh bawk a. Chuan then chu an lo eng nge ral ri ral ve thin nih chu chuvang chuanin hei kan neih ang chhun chhun kha uluk ila ih kan enkawl tawk kha nei ila chuan hrang hrang neih duah a enkawl sen loh ai kha chuan chuan helaiah hian ka hmaah hian deep purple a awm a deep purple hi ziak a lo hrilh hlek hlek dawn chu nih chu hei deep purple a awm luah a chuan hei a kuhmum khat vek a helaiah hian khat vekin kuhmum a deep purple hi. Kan hriat tur chu ih saron dang ho ai hianin a rawn inchhuang deuh bik a nih chu a rawn inchhuang ti mai ila ih ka sawi thiam dan chuan colour tak tak deuh lampang hrim hrim hi chu a par maw nih chu maw hmani deuh khan ka sawi tawh a ni a mamawh zah zat te ni khatah chuan thil rawng tak lampang ai chuan thil rawng dal lampangin ih saron lah te pawh an rawn par hma in ka hria ka tih thin kha maw chhan chu thil rawng tak kha chuan ni an mamawhna kha a tam bik a nih chu. Chuvang chuanin eh hei serh deep purple te pawh an par mawh bik a rawng colour dal lampang hi chu an rawn par zung zung a saron ah pawh ania nga rawng tak lampang ho hi chu tlem hian an par mawh deuh a colour nei tam chi te maw tiang ho hi an par mawh ve deuh a hei tunah pawh deep purple hi a han par tur tak tak chu bawn in a bawn a maw hei bawn lutuk a ih chuvang chuanin umm lei tha pawh ka pe tam bik a nih chu maw ih chuan an rawn par dawn hianin ih. An hnah hi a ro ti mai a ro ti mai a rau deuh ve thin tih chu maw rau eng hei tunah pawh a hnah a rawn par dawn tak tak chu a hnah hi tian a tla a tla a ih a tla hlek hlek a chuan a eng hi tam bik a nih chu a rawn kuh mum tuar tuar a a kuh mum khan a rawn nek thla kan ti mai ang chu maw hnah kha a rawn nek thla tuar tuar a chuan hei tian eng thet thet a awm a kuh mum hian a khat vek a ka hmuh dawn chu hei hi kuh mum turu zia hi maw. Hmuh lawk ang chauh a deep purple mizia ka lo sawi ve tawh thin a tunah chuan lo hmuh lawk dawn chu umm chuan hei ti hian i hmu em kuhmum khat vek a nih chu hei ti hian kuhmum khat vek a deep purple hi hei ni hi a rawn kalna a zir khanin a hmuh dan hi dang a hei a hnuai lampang a chhawng hnuai lampang pawh hei a khat vek a khami khan hei tian ih. An rawn par dawn hnaih hian tlem hian a eng ve deuh thin a nih chu mahse tam chuang lo ta ih a hri ni lem lo in hei chu maw an mahni mizia deep purple mizia ve hrim hrim a nih chu a rawn eng a then chu rawn khawr deuh kum deuh hian a awm a hnah hi hei in hmuh ang hianin a rawn bawl pawp pawp a kuh mum pawp pawp a deep purple hi chu a saron ah hian mawi kan tih hmasak pawl a nia chuan. Mawi em em a ni maw mawi tih bak a sawi ngaih vak ngaihna a awm lo mawi em em a ahh aw tikhuan daihlim ah a mawi ang tunah chuan nisa maw rawn lan dan hi a lang mawi lo a bakah a la par full lo bawk a hei par tur hlir. ser anih khu inhmuh em khu tikhuan hmawr tinah khuan hmawr tinah khuan a rawn kuh mum tuar tuar a mawi em em dawn a ni hei hnah hi tlem hi eng ve thet thet thin a maw kha kha pawi ti suh aw deep purple ah bikah chuan a tawn puak ka ti mai a kuh mum hian a rawn tawn puak a rawn tawn thla pawp pawp a. Hnah thenkhat hi chu paih kher pawh a ngai lo khan tikhan a hunah kha chuan a rawn tla mai thin nih chu maw deep purple ka suan thla dawn a ni he ber bur a he ber bur hi he pot ber bur hi hmai ka suan thla dawn a ka suan thlak dan ka lo dah dawn a ni vawiin chu maw chuan hei hmuh ang hianin hei heng te pawh hi kerela red te pawh a rawn par char char a tui hi tunlai chu tui kan nei tha lo a. Tui hi an dawng khat deuh a inchung lampang te chung lampang lo te pawh hei te pawh hi par ngar ngar a tir atangin la par rei em em tawh a ni hei inchung chu ka sawi tawh ang khanin design shape vak hi siam hi a buaithlak a tlem a rawn uai deuh pawi pawi lo ka tih thin vang hian ka siam lutuk lo a. Chuan hei te pawh hi kan sawn thla ang a mahse in tunah lo deep purple chiah ka sawn thla dawn vawiin chu kawng te hi ren ve deuh ngai maw kawng te hi na duh a helaiah hian magenta kha shape ka siam kha tihian a rawn par ve ngar ngar a hei pawh hi chuan an par full dan kha a inang lo hlawm nih chu maw chuan saw leh sawn ka hmul te pawh kha a par tawh a saw saw leh sawn dragon fruit bulah sawn hmul te kha. Lo par dawn a an hmul te pawh saw ka va sawn chhuak daih ang aw chuan hetah hian chili yellow chili yellow hei teh hi chili yellow ania maw chuan lemon yellow te pawh an tia chili yellow ania hei a rawn fade deuh a a rawn par rei deuh hian maw a darna te pawh ang lek lek alawm a colour hi maw a rawn hmuh ve hrim hrim chu par chu mawi vak lo kung hi la naupang a a shape hi la siam vak hleih thei a ni lo a maw chuan helai hian silk red mawi ve deuh a awm a mahse hei pawh hi a kung a la ti a hei silk red a nia a silk a par hi a tle ser a maw hei. Ti ser ser a silk red mawi lutuk mai kha a ni a an khaw ro ve hlawm khawp mai an khawngaih thlak rem rum hlawm a chuanin helai mi hi nge ka hrelo a tluangpui aniang chu saw chuan hei hi deep purple chu hei hi ta mi hi inhnuai lamah kan suan thla dawn ang a. A rit ber bur bawk sia peih awm loh bawk sia mahse inchung hi kan lawn kan lawn hman loh vang hianin hmuh phak reng awm hi ka duh si a inhnuai lamah ka inchawi tha leh dawn a ni hei hmuh em lian em em mai a hei tihian hei hi chhawng khatna leh chhawng hnihna bun asin wow kha tikhan. Ui a chawi tha leh bur bur ang a umm chawi tha leh bur bur ang a zim bawk se lai te hi maw an hmul te kha hmana ka rawn hmuh tawh chu ni kumah pawh mawi taka par hmul te pawh kha a lo kum lampang hi chu kan kalsan ang a hei. Par ra shape mawi te mawi loh deuh te pawh an awm a hei heti pawh hi par chuan bial mup dawn a mawi pawh hi chuan hei kerela red tho ania mawi dawn a hei pawh hi helai mi hi mawi em em bawk a hei mawi dan hi maw sap reuh ania maw par hi tiang khan an par then chu chuai tawh a then chu la par dawn chauh a chuan then chu kung te an la naupang a a shape design pawh hi la siam vak hleih theih te pawh an ni lo a then te chu an mother pui chang tawh tikhan an kum hi a inang lo ve nuk hlawm avang hian saw lai sawnin. Ahh englo kha ka dah a ka va la leh dawn a ni nge kha hmul te kha maw ka hmul te kha saw leh saw strawberry lem deuh a nia chulai sawnin hmul te ka dah a ka va la leh lawk ang aw lang thei ang aw saw leh saw ka kal dawn hmul te par kung vek tawh kha. Tawh dawn a ni. Hmul te hi. Hei in hmu em? Ka lang em? Ka lang nge lang lo pawh ka hre lo. Hmul te kha ka lo la thur thur a. Chuan hnai vaiah kan suan leh dawn a ni. Hmul te hi mawi em em a. Hei hmul te hi mawi teh mai nia Kerela deep purple aia dal deuh si chuan rsa te a ang ni chuang si lo hi a hmul a hnah te hi hmul thep a maw hmul te hi kan ti mai a hmul te hi mawi em em khani an thu hahchawlh lawk ang aw thut hahchawlh ti ti hawi ka hah chuan khatiang kha a ni a kan saron. Te pawh chuanin nikum a pakhatna ka nihpui Kerala orange ti mai ila Kerala brown te pawh an tia then chuan kei hian red orange ka tia Kerala red orange maw chu chu a la par lo deuh a ih Kerala red orange chu a mawi em em a kha kha pakhatna ni te kha a ni ve a chuan helai hi ka hmaah hian a awm a la par lo em lawk ang aw hei te hi nih hi kuhmum hi tum ve tan a rawn in tin tuah ve tan a maw hei hi eh hei a rawn kuhmum ve tan deuh nih hi kerela red orange chu hei a shape hi chhawng hnih a siam ka tum chhawng hlei thei lo kha nia ka ka paih ui sia maw ka paih chuan a dik thei dawn lo ka tia eh hei a rawn kuhmum tan hei hi. Kerela red orange kha mawi em em te kha nia hei te kha umm tunah a rawn kawh mawm ve tan dawn nih hi tiang kha nia hei heng te pawh hi purple pink kan tia kerela purple pink mawi em em a a purple a pink pah a par mawh bawk sia mah te pawh hi mahse par chhunah mawi em em hei pawh hi a hmul thet a nih chu maw an hnah hi hmul thep a par mawh deuh a nia. A sen par chhunah chuan a mawi tho a chuan an par ful maw em em a an kung erawh hi chu mawi em em hlawm a nih chu kung thum ka nei maw heng ho hi mawi em em mai a ni chuan helaiah hianin purple mix kha a awm a hei purple mix chu hei ti hian a awm ta purple mix hi a shape hi mawi mawh reuh khawp mai maw amaherawh chu an par hi a mawi em em thung a hei an a tlang te zai zai hian chuan a purple riai a. A mawi em em mai a ni a class reuh ka tia par a par te hi maw hei mawi reuh em em a ni purple mix kan ti mai ta a ni purple mix hi chu ka vit nung ve a hei heta te hi an par teuh dawn a nih hi vawiin chu titi nawi ka rawn nei ve a nih hi. Chuan aaa hei ti hianin hei hi ka suan dawn ta hei kan in step chu in hria ang a hau tak ve dawn reuh riau mai a a zin kawng tur hi maw chuvang chuanin ah kan tan leh tawh mai ang a eh eh hei hi ti hian step by step hian ka dah thla dawn nih chu maw helai hian step a awm ta a. Uah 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 ti hian ka dah lu phawt dawn nih chu maw hei in hmu em a zin kawng tur hi hau tak dawn nia a zin kawng hau dawn a helai hian ka dah thla dawn ta ni chuan khulai step ah khuan ka kal thlak pui anga zin kawng hau tak deuh kan zin kawng hi ka zin kawng hi ka saron zin kawng hi ka rawn hmuh ve duh hrim hrim chauh a. Hei ti hian khalai step ah khan ka chhuk thlak pui dawn a chuan ka hmuh nawm vak loh maithei a a sengin min lo en dawn u nia aw chuan ti zawng a chuan ti hian kan ti ang aw chuan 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 an lo kal thla dawn ta a ni a va buaithlak dawn em turu. Tih lang ve tho kan duh ve si a ka zin kawng hau tak ziah kha min lo thlir pui ve hrim hrim ula ka saron zin kawng te maw thil hi a mai mai lo nia thil ti tak tak tur hi chuan tih tak tak a ngai maw iah umm tliah a hlawm bawk si a iah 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 wow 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 tih zawng hian iah kan inher anga heti zawng hian ka chawi leh ta ang a chuan chhuk zawngin. Back zawngin ka kal dawn a ni. Hei hi umm chhuk ang aw. Hawiham ka halh tuk heti hian ka la thla zel ang a chuan umm ka la thla zel a tihian an la thla leh ta a step by step a chhuk a ngai hahthlak tuk hahthlak tuk. Tiang khan ni i suan kual hi ka nih dan chu maw awh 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 bye bye u kan pil dawn bye bye suan kual hi ka che thin ni chu maw chuan daihlim a en leh ruh a deep purple mawi zia kha maw hei daihlim ah hian a lang duk bik thin hian ka hria anih chu mawi tuar tuar nia hei taka hi inhnuaiah ka suan duh leh chu maw hei hi par chung lampang kha a ni a chhawng chung zawk hnuai kha chu kan hmu phak tawh lo hrih a khu hei hi chuan saw lai saw en leh thawp thawp tir ang chu a umm ha kha em mai par tuar a inchung kha khi par tuar bawk a he lampang te then an la full lo a hnuai lampang leh ta a ni. Chuan tikhan thil pakhat helaiah hian hma chuan inchung hei hmu chiang duh khan awm a kan railing siam dan hi tihian hei hi tihian danna lehlam pang side atangin tlak danna ka siam vek bawk aw chuan helaiah hian hei tlak danna hi a pot half chin chung lamah hian tlak danna kha ka siam vek a ih ih pangpar dahna siam dan kha lo ti lang rawh tih kha an awm a. Chuan a chhung leh pawnah khan ka siam ta helam pang side ah hian maw helamah hian a chhung leh pawn lamah khan kan siam a thli in a len pawh a tlak awm tur kha tlak danna kan siam vek bawk a nih chu chuan helaiah hian hei hi nia ka sawi chu pot thum vel khaw ro in awm rawh se ka tia hei phei chu hei loh thi daih a nih hi tui ka pe khat lutuk a maw ka ui hle mai enkawl seng lo a ni ber e chuan hei hei hi la thi lo a. Hei pawh hi purple mix a ni tho a ni ka hria hi maw hei pawh tui ka pe lo rei lutuk tawh khaw pot pawh lei pawh khawr vek hei pawh a lei pawh khawr vek kha tui pek loh ringawt kha an parna a nih loh zia tih lan fiah nan ka rawn dah a nih chu maw tui ka pe ngai lo a dai ringawt an ring ta a ni maw. Ka kha ni tui in balance leh lei tha leh nisa in balance a ngaih zia chu hemi pawt hnih experience atang ka rawn hrilh duh chauh a ka dah ngat ngat a nih chu maw chu chu ni pawimawh ta chu ka thleng ta a ka chawi lut dawn ta a ni inhnuai kal tur hian inchhung kal kual a ngaih vang hianin tihian chawi lut leh ta bur bur a inchhung lamah chuan an kal kual zel ang. Chuan tihian lo suan thla leh ta a. Chuan a thiante zingah chuan ka lo thlen phei dawn ta a ni. Hei han a thlen phei ta chuan hah tak te ni hah tak chuai vek mai chuan hei thiante bulah la awm ta a tlai khan sizing leh dawn a ni a hlui chuai cut tur a awm nual tawh a chuan kan cut anga then then te pawh. Tikhan kan sai ching pah zel nih chu thin a umm an la kual leh thuak thuak ang a saw dip baby pink te pawh an rawn pawr nalh tawh khawp mai a an nih tur ang ang an ni chho tawh hlawm a then design ah an colour nih tur ang ang a rawn ni chho hlawm a hei pawh hi engtai chu bual fai ngai dawn a ni. Tlem hian an pu ve dawn hnah te pawh hi maw tiang khan lo suan thla ta a eee khai a thlak khawp mai chuan vawiin atan chuanin pul mawi tuar tuar ho te nen umm.